thlir tu te chubai ule voin he January ni somni pathum sang ni somni pali thole ni ania tuna hian Lengpui Airport-ah kan om mek ani he kan omna lai hi bathlar zol han tila zau khop me kan omna hnuaya hian heng luggage vel an nu na tractor engemaw zat ta hian an da thina heta tang hian solama son an tlan phei thina ni Tukin zing dar som le mini som panga vel khan voin chomha dar som le mi som panga vel ani chu Burma sipai helaya tangkhang ron phur tum thlawhna pakhat ron tum tur chu sola son at chesual lawmaya he thlawhna hi mi zavel phur thei ni in an soya pilot nen mi som pali an chuang ani chuan mi som pali zinga mi pariat te hi damdo in panpui an nia Hemi report siam tur hian aizola tangin Lengpui lam hi kan pan thawang wanga helai mun hi kan thlenga nia ti chuan solhai runway le Hemi airport chung tak tak hi chu lu an lo phal lova helai tang hian kan han ko kanga thil om zia report siam kan tum don ani kan hriat theu angin hei politics lama te kan han lu ta ti chuan ram rong bol zau zok kan nei thei be sein ama ro chu kan be sei kan phata lova chu tiang te ni ta ka wang chuan ti in mi pui tam takin mina au ve box sia wangin media lama hian ni let le mai te ang kan tia ti chuan engemaw chen media lam kan chaw san nuwa he kan report siam le masak berania a hlutom viau donin ka hria chung te chu a thuma kan soi mai ni ta sela a tha ome he report kan buat sai he kan soi tak ang khan a chung luan phal tlat lo maya mi pui ten a thala hi chiang zo ka han belchiana a thlawhna chesual omdan te po mun nge ya han ko kwal vela kha in be sei viau don ti kan hria maro chu security thila wangin an phal lovani he thlawhna accident he thlawhna chesual hi naktuk lama engwanga chesual nge ani ti kha a hmuna hian an ron zir chiang dona investigation an ron la don chawa chungte ani awang chuan film khur thu hla a lu an phal lo ania chuwang chuan helai tang hian thil kan han thlir vel ani ber mai engpo ni sela a thlawhna hi thawhna tui a petrol i ti mai ang a fuel te kha a lo leak pal theya engemaw a engine te po kha lo la thikim lovin a lo la nung theya khang atang khan thil track spark in siamin a kang hluai theya ti te po khan ven thon zinga chuan a tela chungte ni wang chuanin nai lo hrim kha than tia hela hianin khatian accident nuwa po khan a chunga khan a black box an tiamo engemaw record tu te le thil poimo kha awalak chu a tha ange ti in le hetilaya passenger te bung ruwa an lak chu mai te po kha po chu le thalom ni ti te pon lu pheilen han tu ma chu po chu security hoin an phal lova a chan chu kang hluai mai thei din huna te po lo ding reng theya chu wang chun kal lo try an tia tu ma ta son an phei lovani amaro chu hei huna kal zela tuna hian dar kar po liam ve hlekta a tuna hen dar thum ari to a chonu dar thum ani to ni dar som le minute som panga vela chesual khani ha tuna hian dar thum ani chuan dar kar tam fu to chu wang chuan a khoi ngam deuh to tura an ngai ni ngei tura nia ho tu ten tuna hian excavator te heng lai mi hi an han au khom vel meka chumi mang chuan thlawhna solaya liam ta kha po chu an tum don ani solai son mi pathum an ron phei tham maya ti chuan helai hian zo zau tak maya oma hetilai mun hi parking bay an ti khani tani parking bay atang hian ti hian kong apheya ti hian a phei duai maya so taxiway an ti ta taxiway hian a runway tak a so avapo pheita a ti chuan hemi taxiway na a runway avapo pheina lai chia helampang a veilampang kilsira son he thlawhtheihna hi hetia aron tol phei aron tlan phei hi helai nimbuk omna lampanga hian atlan liam pheita a ti chuan somi nimbuk omna lai pia phei sa chu ruam alo ni to a ruama khan ti hian atla thlata akan huang hian ti hian a ernguk maya a thlawhtheihna po hi alian ro khop mai kan soitak ang khan mi za phur thei ania passenger za lai mai phur thei ania yang chuan hetilaya Burma sipai
heng lai vela ron tangkhang si khang ho kharon phur chuan tum ni ngei turani kha khati hian a chesual ta hlau mai ania Thlawhtheihna Chesual chan hi inquiry an han tianga investigation an han tianga chunga chuan a pilot in a tisual hrim em ni ten pilot khan in nge ni a tisual ani lo chuan technical lampanga problem om mi technical failure wangem ni ten a weather wangem ni han ti donila hey khuwa tha em a ro mai chu ma tam dewa ti mai lo chu khuwa a tha em a khuwa a thiang thavia wani ti chuan aran woya hian thil dik lo om ni ti kha an chui tur pakhat zinga mi ani le bokanga tin aran woya hian thil fel lo ompal ani chuan chumi wanga accident te chu ni ta se ti thil thua khan thlona ra dang reng a po hi khami khan en chian ma chuan ti hian an cancel tabur me vo ina hian flight zong an cancel pha ania chung te chu investigation chi hrang an han tianga naktuk lama heng te hi chuan ti felanga thlona po hi apa ngai na ron tum le mai theitura ngai ani a voina hian helaya khulzin ron tum tam takan oma chung te chuan tum theitar ri lo ania anma ni muak tur kal thon po tam tak an om reng ani chung chu thil om dan ani Lengpui Airport runway lama lu thlak ve khan phal si lo security ti tight khop maya chung te ni wang chuan helai me patang hian kan han ko kanga thil om zia kan riat ang chin a kha kan thiam ang tokin soifia ve kan han tum don ani Lengpui Airport agreed map ta hian a lo in tara fel fai khop maya Lengpui Airport runway hi a thui khop maya kilometer ni le chan ve don thoni meter sang ni zani somli zeta thui ania ti chuan ami a runway hi alcatraluan kanti thermic kha ania ti chuan a mor ton a hianin concrete slab hetilai a turning point khemi Thlawhtheihna ava in herkualna tura hita hianin concrete slab zau de umai a omboka ti chuan helama po hian chu tiang tho chuan helai hianin a ombok ania abak zong hi chu alcatraluan fek kha ania a zau zong hi meter somli panga holtlang a zau ania ti chuan a sir ton a hianin a shoulder an timaya ta hian shoulder hi meter somli zeta zau ve tho khata hian a shoulder hi a om ve ani ti chuanin hemi shoulder hi poimo em na chu Thlawhtheihna kha aron tum sual theitani Thlawhtheihna kha emo awang in ron tum sual ta se entinan aron tum don khan boruaka akan lain aron hniam deuh to si huna hian aribuk kan hrethin ome Thlawhtheihna chuang thin thlawna chuang thin te chuan hei hi agiar an thlak ani a om zia chu wansanga akan lai khan ake hi atlum bo deya khami aketlum bo deya kha aron thlak thatura kha agiar kha anan thlak ari ruk thin ani ari ruk thin kha kan hrethin karing ti chuan ake kha an ron thlak tura kha thak theilo pal ve ta ni thina an accident na chan tam taka hian ake kha ron thak a han tum che khan agiar kha a fail ve the ni khami agiar kha fail ta se helai aran oi hi ron nai to si ta se helaya atarmik kan ti alcatraluan a hian ron tum mai chuan attack chuai dona khang khanin kang mei asiam chuak thei don ani chumi ni wang chuanin ikhati ake aron thak that theilo ron tum to roi si ani laya khan khating din huna ompal chuan hemi a shoulder hi apan turan tani a shoulder an ti hi grass vek ani a nim tro khat vek ani grass munani a shoulder hi ton a hian anda ta ani ti chuan thil pakhat le a chuan heta hian thata karon tum si in a brake kha fail theitani a brake a fail chuan hemi a runway hi a mam tharo pui si a khamita khata khan brake fail chunga atlan chuan he ta khan brake zolovin ti khan atlan tlang thei don ta accident thei don ani khami lo thon thil thua khan helai a shoulder kan ti hi poimo le ta em a shoulder a hian atlan chuan khami a force tam taka kha a lo ti muang ve don ani a speed chaklu to kha lo ti muang don ta a khamiatan khan hemi a shoulder hi anda bokani ti ta khan soita ila ti chuanin hemi
Lengpui Airport Hemi a runway kan ti mun thuma thena mun khat vel helampang hi marlamania helampang hi chimlamani ti kha hetaila Hemi a marlampang Hemi thleng vel bor he landing zone anti omta a landing zone omle ta ni Hemi landing zone a hian an ron tum kha thlona tam tak chu he tilai bor tang hian an ron tum ta thina lei han ron rap tran ta thina ta khan fu tak he ti an ron tlan hi chuanin an speed kha an muang tial a han break ve a khan he ta tlan tlang kher ngai lo hian helaya hian ta hian an ron kual lut ta thina he tilai kual lu na lai tak hi taxiway an tia he taxiway ani ti chon ta hian an ron kual lu ta helaya hian in parking bay a omta a hi apron te po an tia helai parking bay a hian an ron tol lu ta an hanin herrem vela hela hian an park ta thina ni chu hriat tur ta ni ti chuan heta tanga fu dewa an ron tum chuan he ta tlan tlang kher lo khan thlona then khat chu ta hian an kual lut thei ta ni thlona tam takero chu hetia a landing zone an han tum khan an ron tum len ron tok har deuh te pawni mai thei an break an du angin an control nge ni chak lo deuh te pawni anga then khat ti chu he ta hian an ron thlok tlang ta a chim lampang a he tilai hian in Hemi hetilai a concrete slab kan hanti lai bor hi helaya hianin an ron in herkuala ti chuan an ron let le a ti chuan het an parking bay hian ron pan ta thin ani chu thilom dan ta ni tukina har satna lo thlen dan kha mita mutu ten an soi dan chuan kha Thlawhtheihna Burma sipai ron phur tum Thlawhtheihna ron tuma kha aron riring hle maya anti ron riring khop maya khami aron tuma kha alai takatlan talo hian he tilai a shoulder kan ti a hi aron zo pheita a shoulder hi ron zo pheita a Hemi shoulder ron zo phei hian helai kilatranga meter zani vel bora ta hian atla thatani atla tha hantila helai hi ruamani to a ti chuan Hemi a shoulder kan ti chin hi chu grass ani kan ti to kha Hemi grass pia lampang a hi chu nim buk thlir omna khani to maya nim pa ngai then chu phai ruang te mau te polo om tuk to anga ti ta chuan tila hian hetaron kala kha heta hian a liam thata a aron tum fim kha veilampang hi aron nger ani anti Hemi veilampang hi mo airport terminal omna side lampang hi ron nger ta a ti chuan heta hian in a shoulder hi ron pan phei zelin shoulder ron tlan phein hela hena liam thata a ti chuan hela hian Hemi taxiway a koki lai bor vela tang hianin hela hian meters ni vela korruama khan azungin ngat thata ani a chu thil omdan ani a ti chuan Lengpui airport lian ani lova hetiang anga parking bay kan han tiang te hi airport lian then khata chuan mun hrang a om thua thina khatiang khan keini aro chuan ate ta wangin parking bay hi pakhat chi kan neya Hemi taxiway kan han ti poi pakhat chawa omani ti te po kha han soilang telta ila atha ome Lengpui airport he kum sang khazakwa somko pariat September ni khat khan trial landing ti ania trial take off ti ani boka atum chin le athlo chua china kha ti ania ti chuan December ni som pani sang khazakwa somko pariata hontran mantran ania chu tiang chu thil omdan ania ti chuan kum sang ni som pakhat mei tha khan thlona pakhat thlona te chi accident lo maya north east satlantia kha mei chekhal ani le ngala mitlem te phurchi ani a khochiat em line thile ruwa tro nganti donem ni khang kha aron thoka kho kha thim mup maya chumi kara chuan aron tum tur kha athlon kha azang boxia ti chuan helai Hemi a central runway a hian ron tum kha atuma het hian aron thlok kha atum har khop helai buan la kang ani ansan chu thli khan heti zong hian a chim lampang zong hian aron nor vak maya kha wang khan
adu ang khana tum theilo ani mai mela sang ni som pakhat akhami north east saddle kan ti ron tum ron chesual kha henglai de phei juna phei nok nok ani ti chuan a chan chu an thla khan lo lam han tlat mai ni mobile phone ani in ka ringa ke ni pon report kha kan siam ani kha ti chuan tum theilo khan hela na thlok phei zel kha mor to pa hian hela hian instrumental landing an ti ILS an tia a far maya tuna po hian ala oma khami ILS anti instrumental landing system anti khami more kha a wing hemi a thla hianin a vatau ta a ti chuan in tau herin helai hemi mamit kong kanti bullok a hena tlat kora atla thlata a chung chu thil om dan kha ania kum sang ni som pakhat me thla khan chu tiang chu kan lo tong to ania khami tum khan thian om lova liam te naw neih ro chun oma chu tiang chuan kha van doina kha lo thleng to ani hei hunakal zela voina hian sang ni som ni pali January ni som ni le pathum chawmalam dar som le mini som panga vel khan tiang hian chesual na helai huna hian a thleng le ta ani civil aviation lama hian DGCA hantimaya Director General Civil Aviation hian thu maya an hnuaiah hian in Airport Authority of India te anom le a chumi hnuaiah chuan branch rang khala om le ta a airport traffic control te tin communication navigation and surveillance antia CNS antimaya lam toyan chung te ten fire department te chung te chuan om ta a ti chuan in DGCA hnuaiah hian investigation anti kaldona chung te ni wang chuan an strict ma India rama thlawhna ani satlia mai lova international engani dangdai kha ania nation dangdai Burma thlawhna ni tlat maya India ram chunga aron truma chesual ni sia chu wang chuan in ngai tu na kha tamta ni ram le ram in kar thil angai tu te angai do na khati an zong an ngai tu te kha ngai do na ten enge mo thil dik lo in phum ru omem ti lui thilaniam ti te ni china kan soita gang khan a pilot thiam lo hrim ani em then a hemi a runway a hian enge mo thil fel lo alo ompal em ni ti te then technical failure enge mo technical thila problem enge ni om ti te then a weather chungchang te po zir chian ngai don kan seveka weather a chuan du thu sama ni rengot thona tum le tho chuanan chuan ruasu lowa khuwa tha em a amaro chro mai chum tlem in tam dewa ti chawani mai hi chu problem atling lowani chung zong a chuan ngai tu tur tam taka oma wangin khang te awang khan an film khurna hi anasa em a keini po hetilai airport terminal chung kan lumin phal sak troka amun kal ero chuan phal lowania chung te ni wang chuan thlir tu mi puite po in be sei kan phalo ti kan hria poi kan ti khop maya amaro chu tilai kal mang kan han soifi atang khan in riat ngai lo thil tam taka om ve tho kan ring helai kan han thleng thla ke ni pon kan han zir chop kan riat chop te ni khang te kha kan ron report ani e Lengpui Airport Terminal building an khoi mek lai hi an khoi re ta hle maya ma ba kala tamani hei la ko heu huau maya heng lai de po hi la khu vek tur khani mela tijun an na hi tha sela an nu hi adu thu sam chuan a mam khep thlop lo deuh ani an tia kan nei chhuna nia khual tha kan thlen na hmun ani foreign atang ten mi khual hela hian kan thleng thina Mizoram an ron hmuna ma saber chu tila hi ni tlat tin chu tiang chuan central lama tang ten mi khual chi rang hela hian kan thleng renga India ram khopui rang atangin airport ro pui tak atangin an ron thlok a helai mun hi Mizoram min ron pu mas na masaberania helai kan melan na masaberani chu wang chuan kan uluk turania anna hi kan uluk turani an thok rei hle to maya maba kala tam em mai te po hi thu nei tu ten en fia deu se tha khop mai hey lat labal heu huau mai tu na kalom na lai he hemi terminal building chung lam kha ani a anhuai lama po khon khoi tur tam takala omani zon han hoi phei tai la tila hian hei set net ta hian an lo zara so lai son balu te pola vum ten tun maya a kong chong elevated road an ti maya he in thlir ve thuak hrim te ang kan ti ani
Hemi a elevated road rim bi ka he 7.2 crore anti in ka khria asum po hi tam tel tro hle mai ni Hemi a kong chong han siam na turingo thi a chung lampang kha chu kan soi tel mi alo crore sari chuang fe mai kha helai kong chong siam nan hian an mang ni in soi ania hei an la zo lo de wan yang an pe fel teu to viu ni chuan alanga Hemi a chong chung lampang a elevated road lampang he khul zin chuak tur ho ina an man tur ani ta a chung veka hian ta hian an ron tlan lon chowanga ti chuan khul zin te hian tilai hian terminal building chung an lutanga chuta tang chuan check in le emo an han ti fel hnuak khan sota thlok turin airport chung lampang an pan chaudon ani a helai hi Lengpui airport cute berasiam kan tum khania cute takin chuak se moi nai takin chuak se mizo te mel lan na turani tlata wangin khang kha poimo ema thanem ngai thil thu kan han soi nita sela atra ange ole khati chin khat tun tum kan report ron ti chu thei chu ni phot mai te se